1992 bungkwana Ziaktu Kimkimi Chawhte Badroom atanga remo na lo chuak chu ka en renga ka en dan wang chunge ngai that lo mel ve hian min ron pan pheya ka thalak ken lai a Mizo na lek pa hian he nu hi isha emni ti in ka zota anui deuh hok ma ni nu te chu shet ve om tak ati a mela angai that lo ang engma thleng lo ti shet chuan a ha dam mel hle hei hi inu mo makti fe akati le chuan alo budeu ngata tak takem katili a makti mel lek lek hian min lo mel to tinge i shet zong ani emni ati chuan khuma ka thu a thalak chu ka en wang Raymond chu shel ve mai tur nge ti po ka she thiam lo Raymond nu naw pom lai chu ka thlek non chena kamu manga naw te mel che kha ni tinge a Raymond na lo ti chuan ka lu thin pa hian tima ka mu nu ang ema ka ti tangota soi ka she deuh tlat peka ka mu dan la kha ani te nuai bok si tin ni cho kan e ma hle a chu e khamralin insiam turin ka chuk thla a Raymond po in ana thila boy ni len don thu min shila kalo pom thiam viau mai ngai ve tho ma ila tleirol in ngai zong kan ni lawa puitlin na ina ken tel thil hi chu pom thiam anga ya ni hi in ka thlen chuan kongka alo in kal lawa makka ti deu ka honrala ka thil mu wang chuan ka nui chhuak khoka an pathum khan an lo chat thavek ti shet takin chwata koi soi noi hian an lo munga thloma ti har hlau fe in ka ruma ka luta kawa in siam deuh sok an mu har ti shet reng tun anga pon la har lo chuan vanel shwai po chu class lak tur nei lowem moni don le he pa hi kan zir tir tu ni ang ti ka hlau tak zet ka chhuat thleng po chuan tui deuh hian an lo lamu nar suka kanui mai than sanga tak po chu karin ang lo lutuka kawangei pha ti na lampo ni lo Jeremy Khan aka a tuile cho ba ka lut lo warfe in a lo ti to khania a lo lu ve the khopi hospital ka thlen chuan doctor Cecily lo to a fanu an lo admit ve ni ome kawatlo ve a an pa po alo ve a an ril ru ha dun mel kher mai ward karam zawa dam lo neu en turan lo ve nen ka boy ve khop mai phone ka khoi man meu lawa Raymond an voi khat chu min lo khola kala she lo zui azia lo chin khop mai ka khol be ka apik lo ve ta thunga chonhula ma chuan ka patient pakhat aboral thut maya awa han zia lo tak khosik puina mana athwa ka thleng to nen kan chan thei tangang lo ani zep na ke mo chan thei po ni ila a tho ka ring an motor nga ber lo la thleng lo nen ruang da na a chuan kan da a an ve trai mai chonhula ma chuan dam lo en turan to manglawa ha dam ve ta deu an khat phar to mai ani ka tui chop lai zo lak lo a dam lo en tur lo lai ti in cooler lam ka pana kan cooler na hi a re dewa cooler na hi mun ni vela oma tuna ka pan na zok hi chu ka nai zoka ma se a re deuh thung pakhat zok su dam lo le a pui tu te ho hian an nai zoka an pan deuh bi ka ni tui chu ka in deuh khola ka in phai na chu ka thal le a chuti lai chuan tu emo hian min lo kawa ka o shet ngai lo ani thung mi pa ani a mak sawu a ma se doctor form hak wang chuan heta thok ve thawani ka ring mai doctor Isabella ni tiro kabula din pa ati chuan o ni e kalau ti thave maya hi doctor Andrew min lo pek sak mai ti a hei kaman mo dewa ho ka nga ya ati a polythene duma intuam hi ani a enge po ka shelo a har sa hleinem khoi kalo pe ang ti in kalak saka ama bok chuan dong zwala kania ti in akutarun phar chhuaka kalau chi bai ve mai bok ka minga she to nen ka soi ve to lem lo ani lo pe nge ro o ka kal sanang che kalom don e mai i lo rim chang chu ati a ka dara voi thum arun beng thek theka kalau nui ve mai akal chu ka ena ma se ka kal sun san har lo Dr. Andrew nai don si a ka kebina Dr. dong zwala min pek chu ka keng luta eng takni ang mo Dr. Andrew lo thlen hun chu ko ta changin kalo nga ka a lo thlen chuan ka pan nai vat bok hei hi Dr. dong zwalan lo pe tur che in min ti a ka ti chuan ma ka ti mel hle tu Dr. dong zwala
ati he ho a ka shelo ishe zok lo mi ka ti chuan alu lo thing deuh nar nara kha la photte ka ti chuan ka du mai mai lo a reng rengin engi ni a ati a kalu thin pa hian ka shelo ka ti maya keima bok chuan nangma lo aniang han ti do ni la nangma chau an ru helai thoka hian ni ombok sia avan mak em ka ti a kabana min ron chelin mi re deuh na lai chu min pan puya hong chinang ti pa in ka sarang dum ken lai chu la a hong ngal rok rok mai ma se karin lo deuh mai in poisa tam tham fe hi lo uma anju nen chuan makkan vati dun tak e he ka ti hlia ya tunge pe tu che hi min ti chuan ka shelo mak sa shenga alu kol deuh ti chia ka sha chuan pate lam pangania ka ti li a amakhle mai ati ve hap ju ka kol du lo pai mayang ka ti a ani thung chuan naktu ka run kal ma deuh la ti dan kan ngai twa don ania ti hian du le zan in chu ka kol mayanga a chu le police te hne na kan hlan mai don ania an ruk te po ni thei ati a ru po ni se tinge nang kher pe tur chia min ti ang ka ti chuan lu thinga wa ho phodro tuna chuan engma ti thei po ni lo naktu ka dong zwala in ti chu kan zong don ania ati wang chuan ka ho a ka umiro anwam thei lo boina lian tham taka kan in bar lut ta ni ang riak in ka nga ya ka tha ti hi a khur der der mai in ka thlen chuan kongka alo in kala an ho ve to ni don hi zana chuan reimona lo kal lawa ka khola pik thei lawa ka message la reply box si lo abwaya nyang ti in ka mut san ta dai Dr. Andrew ka vabiak chuan alo online box si lawa Jeremy po are deuh maka zan in chu ingin shet lom po ka shelo zinga chuan ka thau ma le a ni zan ka mu ma e matin ni cho po e lawin ka chua ka restaurant nai bera ka chola ka in no por tangot e rong ka bol pe lo ve em boka Andrew ka khola ala thu min chila ka man mo zwal sau bok ka thleng ma boka ka kebina kan ti ti a Dr. Dong zwala o mangalo zon ngial po in mulo ni o me som donga ti chu an oma ma se dong zwala ti tak chun omlo ju ke chu ka ngai tha thei lo ka ti hapa bungot chung hian police te kan shil mai do nem ni ati a kalo pom pui khop mai poisa tam tham fe chu kan thlek le he ho china summa mo lo chu kan ni lo ma se tu na mi hi chu tam tham viau ma se o na che te ma kan nei lo ve ve ni nge yang anju nen kan ti ti mel mel lai chuan kan cabin kongka an ron kik tat data lut tura ka ti nuaron lut te kan mu ral chuan kan ding rual thota reimona ba ka ujimi le anaw constable ten lo lut bok mak ti zet hian kan lo mel he ho mai lo thute ti pa in reimona chuan ka ba na ron chela sofa a chuan min thut ti ra pakhat zo ka ujimi a thu ve bok engin lo ti don ka ti he ho a constable pakhat chuan do kana poisa sarang duma inpek chu ron labok hei hi soifia ro minti a reimona chu ka ena ujimi chu ka en le kan tum lo boina a chuan kan in bar luti ka chiang to khop mai hei hi mo nimin khan cooler bula sun mi pakhat doctor form ha lukol deu pate lam hian Dr. Andrew hi peturin mintia Dr. Andrew nai dona wangin aman mu thu soya kepon a har sa lo ti in kalo lave mai boka dong zwala india ma se hei Andrew pek katuma dong zwala ti mingsha ta lo nei si lawa sarang kan hunga poisa tam tham ve hi lo oma ka kol ngam lo nen Andrew hian a kola Dr. dong zwala ti ming heta thok alo zonga ma se amulo hei ke po ka kalma a angai na kan she to lo nen police te kuta hlan kan tum thu kan soilai mekin in lo kala ni hi ka ti a ka rin a in ka soipa ngai thei viau mai kwa wang kal lai an soi ang mai hi ni ujimi aron khu deu khar khara naw pangkum ngami hemi dam doi ina hi bawa kan chat le danin apat poi mo ho shalani a naw pangchung ten FIR an the lut si a kan ron bo zui ani hi tukin khan hei thalak le video kan donga nang le anju te hirin helin ni a ron ti a naw pangbo chu engtika ka ti a ka shelo chu makka vati tak ni zana atimaya ishe ve lawami ti in Andrew chu ka zot leta ani po chuan a shat lo thu in min lo chang ve mai bok engtin nge bo thei
chuan ni zan ni si enge ke ni min rin hlel ve ngot hei poisa min pek po hi ni min chu hmula ma lom ka ti a alo bu deuh ngat ngata naw pang bo dan kha chu amak khop mai ke binan oma naw pang nu soi dan kha chuan zandar som vela khan ka motoron chuaka kamu hil tamai bok ni in ka sia kamu tui hle a ka har le chuan jing lamdar sari lo ri to khumamu ka fapa omlo ti ka sha chuan mak ka ti a ka zon nial pon ka hmulo ati a ti khan nurse te haune nan zonga an hmu tak si lawa chuan FIR an ron thelu ta ti hian ke ni kan lo kala ni hi thalak le video kan dona tangin nang ni pani atin zona kan lo lut ma sapota ni hi ati a enjo ka han ena angai na shat lo mel fe hian min lo mil ve bok naw pangbo chu i shelo tak tak mo u jimi bokin enjo en chunga ti chuan o shelo i soi hun om vela khandam lo zai lai ka neya an zong ti po ka lo shelowa ka zai zo rwalin hei isabeli ron thling le tasia engma po ka lo ngai to hleinim ati a dot soi mela put lo chu thu ran tiang lama hi chuan ka in nam hnoi lo ti ka chian tlukin anju po hi ain nam hnoi don lo ti ka chiang ve tla tani in ti ani lo tak tak mo remonan kamita tak min mel kal chunga ti chuan o mel let ve ran chung hian ka ti a mi nun na chan tumin thei top kan chu a ma ni po inda ma sa thei lo lekin kan vir buaya chu ti nak la ya mi nun na lo lak te chu engwangin nge kan ti ang ke ma bok chuan ka ti li a engma a soi zom to lo min ring se ka ti a min ring ngei bok chuan ka sia fin fian a in atin zon ta si chewa station a min zui nga yang min zui wang hian mi swal in ni ti na ni lawania u jimi chuan a ti a ama bok chuan isabeli po ka she chiang ve tok che chuan ka sia a he tiangi ti hi ka ring lo ma se kan hna ni a dan angin kan che ta ngai ani min she thiam don ani a ati a lainat mel fe in min mel bok tinge CCTV in en mai lo enjo na ron ti ve a ka lo bu ve ngat ma se reimo na chuan nimin chundar som pani thleng bak ein record lo an he kan yang kan lo shelok lowa ati chuan poi ka wa han ti tak jo po chuan le zel chuan an lo plan lok na sadon hle mai a lok o kan kalma in kan nu kan shil lok ange ati a ti swal kan nei lo boka kan zam lo dun hle ni poisa min pe tu kha tu tak ni angmo ti swal nei lo tan zam na tur om lo ania ma se in lo ni tak tak ani chuan in doctor license an hli sakang cheunga jela in tang bokang in career zong zong a chevek ton ti na ni chu til thleng thei ka soi mai ania ujimi chuan ati dap dapa kan lo budun ve ngat ngat mai handcuff min bun tir ve lim lawa kan in zui chuaka min hutu te chuan min clear zui dau dau zam lo la ibula ko omreng lo ani po in hei hi chu ibula omreng ania ti in ka kutala a thin zon chu min khoi tira ani talin min ringa tu po hian min ring lawin mi swal chwa in min chwa ma se poi ti na ka nei hau lo reimon hian min ring lo se chuan she ka tingo tang station kan thlenga thu min zot fia le a chan na ngai bak pek tur ka nei lo anju po in damdoi in kot ka thlenga belain min pe ka tuma ma se dong zwala ka shat ngai lo wangin ka lo la du lawa ti khan achunga engche ange omti in kan honga poisa kha lo omani mai ani phei chuan kolpo kol ngam lawa ami pa jok na na chu ti in ka kola ni zana ka boi lo la ya piang in dong zwala ti mingpu ka zonga som dong ati chu oma dong zwala ti mingpu reng reng an om lo ti khan belai nen police te ko ta hlan mai tha kan ti lai mekin in lo thlenga ati a chu bak chana pek tur nei lo ang bokin an local tira ka chana ba kha pek tur ka nei bik lo ju get duty te hi tingen ko ve lo an ruk chwa lai vel chuan get duty an om ngei om si a ka ti a CCTV zong zong an heka a ompui tu nu berpo an bum the ni chuan get duty te mai mai an bum ne so don lutuk alo ti mai thunga ka ngai dana ni ve chia lo blanket in an tuam chua ka niang ani lo pun airbag vela imon dan yang a naw pangkha alian vak lo an tia ka ti li a alo bu ve ngat ngat fin fiana in min ko tla ta wangin jela kan riak ta phota anju nen min da dun bok a she om tur angin a she om lo ka ti mai hun aliam sheta bel thei ka ni nu a reimon chuan min bel chhuaka anju po chung ten an ron bel chhuak ve ta bok kan chhuak chu thok ka lawang wanga ka mu ve ngai po akarin lo na hmuna ka riak ve zan chu nia
Jeremy po in min ngai to khop maya ka chwa chuan arun lang ve ta ngal maya anu zualte po run kal ve ta bok eng emo kan soi ve luama anu zualte pon min tong trai pui thu min shil ve mol mol mai ujimia na chui zela kan thalak le video thon tu number kha ain switch off to tlat si a khami number tang kha chuan chui zui vak ngai na an she to lo korta kan in la na ngai do na Dr. Cecilia au min biak saka advocate khani Mizo rama chuan athiam ber pola ni ve a boy viau na a Cecilia min lo ngin saktat wangin o lo po ve ta ni Cecilia u ro ta chuan zo na Mizo ta angai bak soi tur ka shelo thona hian hodeu tu chele nangma kher ngat ngat tu chen omem ati la in ai ti bak chan na ka nei lo tun na ya in ti bai pui moi nei yem min ti in ai ka ti le maya ani po chuan ka ring che a tu dik chu eng po ni se alang chuak nge nge do na lang lo tur thu ruk eng ma om lo in lo ti swal lo tak zet ani chuan pathian mingin ni na kan chang nge yang ati a ka lo bu ve ngat ngat mai anju nen po kan in be ve renga an nuril ru ha thu min ron shil jing khop maya a om ve reng ala naw pang ang reng si a tun lai hi i cheriau mai zuin a chele to che ni kha Jeremy bulakati chuan i boy na hi ching fel photila ka boy na kan ching fel le don nia alo ti dai thung engma soitum mela putlo em wang chuan ka zo zom ta pik lo Raymond chuan a thei ang angin a chui ve a boy ve khop mai ama hospital lo ni nen a zia lo hle bok tuna chuan Raymond ta ni ti po an she ve to hloma tun kan boy na wang hian ain lan tam ta deuh bokatin ni keini anju nen na kan sol ri a ina deuh to pani mai chwa po ka phur hlol lo social media a la min trol vak vak maya engma thu chiang she uk si lo hian youtuber haulo ma atlana zwal bi ka a chen youtuber mol zet zet in thu dik po she hot si lawin min dem rona a chen ro thil thui tak clear phachin an ni a alaya thu an la a alaya zelan tan bunga a imbalance tok lawan lau khop mai thu dik chu tu ngai dan ma ngai poi mo lawatlang au pui dum dum chang te oma ka she thiam lutuk ma se thu dik nge dik lo po she ma sa uk lawa mi pui lam on deuh lama piang dika ngai tlang au pui dum dum hi rama mangai lo thak ka ti ve mai mai pathian zara ti hian case te zo a thil swal ti tu kan ni lo ti an lo fia the ni chuan min dema min soi se loi loi tu te hian min tran li anga atira kan liama chi phul hau khan asil na tur tuile atwam na tur min ron pele anga hei hi khovel kal dan chu ni Jeremian min ompui deuh chota Raymond aron lang zeu zeu bok ujimi ero chuan chan na ngai bok kalo pe thin nen a sha du chuan phone kal tlangin min be mai zel naktu ki korta kan inlan na ni ma saber turani a ka zam ve lek lek kal ngai lo na munani a abo rak shim shim hian min ti zam ni da berin ka shia Cecilia u ruata chuan natlin khop maya anju nen po kan in ena kan nui le sak thin kan thiam the na tur konga shat ang chu soya chutin miswal tak kan lo ni lo ve ve nen a soi tuina zir boka kot chunga om ve te min ngai dan tur dik lo lutuk po thak danglam ve ka ring tlat kadai ngai lo ram kadai me khi shat ring tlak ni lo ma se ka sharing to anga kan swal te phur turin pathianin afa panei chun kan tan a hlan ang deuh khan tuna hian kan ai o in kan soi ngai me lo min soi saktu kan neya age lalung ma na soi ang deuh khan ka ai o lalma ading ani ringot alom first trial na po chuan kan che thaviawa ti swal nei hek lo le kai le lama second trial kan nei le anga fia zo kin alang le tura ka ngai mai Raymond om ngeng chuan kamu a ka ha adama ka thamwan pui hle bok karing chi a laumi a su o ikyanga om phoni turin ko om reng do na nia ati a tinge ke ma ni kher an tin zon le ka ti chuan ala lang chuak mayang alo ti maya ka chala a fop deuh wang wang ani engma fin fia na dang mutalo se jela kan tang ngim le ka ti le chuan a thodeu hoka I ujimi son a thui chuak em emang lungai vaksu damdap hian ati a ka zot zom tabik lo Saturday yani a buipui le dot pui tinen ka ina kan hawa kan rive chel chul mai Raymond ero chu ujimi nen an chuaka anti turmin shil lem lo ma anu dein I thala ka hala dot pui chuan ati a makka ti deu
eng thalak mo ka ti he ho chuan apa ruma omania apa omlo lai na hal da ya in soi chuan ka wa ang che umin ti arun ti le tarewa chutiang ka thalak hal tura ompo ka shelo hal mai ro se adang kan lali anga kan printer cheu donya nui chunga ka ti chuan an la fu ngang maya thala kan rot chuk chuka kan lak tak cheu kha reimuna ka wathona lo print ro ka ti a online lai ani nen tinge arun ti a ka ti chan tur chu ka shil ve ta vek ka hawa kan lak na kan print donya ati a emoji nui clear dwai hi arun da tel cheu bok reimuna lo ho chuan za na mu thalo nen a chau mel hle a asamla chu a thur tha khoba amit noi lama wal kal bok nen ka khongai tak tak keima ni wanga ni ti ka she ve reng si a thalak po chu alo print tak taka pathum vel chu a frame aleya chuan a da bok trul ka ti chia lo na a ka soi lang lem lo ka chaw lutuk ati a ka oma amaya phum ka asama chul sakpa hian engin din mun ka ti a nakina ka shilang che o tuna chuan ka pi ri lo ati a kalau ve mai bok rei lawa mu hila a thori sak to kalau mu hil ve ta da ya ka har le chuan alo thim chul to rei muna ero lo har diam to thung ka ina zok tai cho ei mayang o ti in min ron ve nge ya min ron ma sa ve nge chu ke in makti zetin ka mela ama bok chuan i du lo mi du le kan cha thale mai don ania ati zoma phone mana tum chuan ka lo danga ka in phi fai nga kan chho don nia ka ti a bathroom lam ka pan ta ngal bok chu ei tur chuan kan kala sang hi chuan min mil no te chiam lo eng he huwa ka ngai lem lo alanda na hian reimona hi adu deuh ti ka she thiam maya ma se ka soi lang lem lo soi lan chi la vani su pakhatala hian anga event lo ro pui mai si a chu kan ei kham chuan aruma kan chawa boi pui te ero le khan zir thung kan thalak ena ka nui vur lai chuan ka phone chu min lo chu saka min lo fop deuh thor arang te thu te ma chan let mai na chang po ka shelo in la shanga min en chuan tinge ati a kanui ringot min fo le atum chuan ka lo danga lom lo mel fe hian min en bok local te tipa in abana chuan ka chela tar thalang ma a ka din puya i mui mul le khabe mul so ente ka ti a in thlek ve thua ka a tharinga lom ati sam eta abana ben deuh pop pa hian a thalo min fo khan min chun ana lom i zia lo chuan min fop to reng su ka ti a anui deuh hok ti son ka mel tha a mui mul le khabe mul toy thuak pa chuan ati a ke ngai dan ni lo lak lo chuan i mui mul le khabe mul nge keima ka ti a ka mui mul le khabe mul samje thian ron tiani chu rin man pui ka ti chiama za em hian anui ve hok mai tak takin zian hun ka nei lo lutuka min zia sakla ati a tumbar chungin khuma chuan ka va thu deuh soka khum chu du via lo phei se chuan ka mong chu va han na don tak nui in sum mel pu tak hian min ron pan hnaya ka zak ton to na ron chela min choi kang lo pa min thlau hlau zetin akonga ka lo kher bet ngala bathroom lam min pan pui ta bok a mui mul le khabe mul vel kan zia zuwa chuan ho mai ka tum to a jeremian local le tum thu soi lo ma sila aron kal le karinga kalo om lo dai chuan a chi lawang reimona bula ka soi chuan alo phal hau lo ka kal hlau zetin min chel bit run reng mai ani ma se van nei thak dewin jeremian zan in a local thei don lo thu message in min run shila ava han ti zia tak in nei dai la ati chuan iti om anglowe a kalau ti liam puata tun ang boruwa ka le ngal athu shimin in nei tur em chuan ngai to po kala ngai to ngai lo chu thu ran kan la in ko brei lo ema mi zia kan in she chhoran don chawa in nei ngal ngot te chu adu in ka du lo reng zep nak emo kaman dong tu tur chung te han ti tur ka nei box si lawa in nei hi chu kan la hlat ve hle in ka shia ka chan dan chuan ati lom chia lo nge atum deuh ka a computer ma a chuan a thu a eng em awa chut lu tak lop kha thinrim na tur omin shek lo le ka thlem du der si lawa ka phone a chinese drama ka enda ya a mu nom phian le tangal isabella ati deuh hluk chuan alampo hoi chuang lo hian ka ti a min ron pan phei ti ka shereng
nui chuak lo turin ka in sum ve ngar ka phone chu ron la a ka en nak chuan min lo chuk bi run mai hi lo ni enge ka ti a thin rim mel po ka pulem lo a ron thu tha a engma soi zui lo reitok fangkan ngoi nu a isam kir nen ati hluka in sum zo lawin kanui ta chiam mai chutia kanui chhuata ka phei chuan aza tel tel le tanga la kanui na salu tuka ka pumana vek thei hial ani kanui chuan na nui ti za ve nge alo khi ve le suk suk mai in nei chui du lo tak takami thu tak zo ka ron ti le chuan abula ka watol na ya amal chunga da akut chuwa von ba hian in nei tur em chuan kan la in kop rei lo lulai e mai baka tun ruma pasal nei theipo kani lawa Mizo dana chuan palai tir te nga ya tu ni na ngi tirang tu nge ka mandongang tu in nge min boy puyang ngai twaro chu tiang khop chuan kamala katlabal bok nupui nei man mo viawani chuan keilo midang nei maila kapom thiam don thawania min veng thong hok su ka ti dap tapa iman te chu nangmani donganga ni mai lom ati a ka hui pap mai ama bok chuan palai interval vak po ngai lo ti hian hala kan in nei ani mai lom enge dan ang diak ka kan ti thei lo chuan ti lo mai tur kan thei tok ba ka hlu chuang lo ala ti tak ang dewa engma in nei zia poi shelo be dong zet chuan ka ti a ani thung chuan pathian le kaushan chat poina thapa biak in hong nge ya in nei te chu a thatak zet kan ril ru zirin then khat chuan pathian le mi puite kan buma pathian po alom do nem ni ke ni po in nei la Mizo dan lo dewin kan kalanga pathian in min mu veka kan har satna engkim po ama na shevek thawa thiam kan chang tho ati ve du a soi thu thak phian si a ka dan po ka she to nek lawi a o pathian zara kan tamani chuan kan la in nei em ang tuna chuan hei kan bo ro ki sha thi thiam kan chang ta lawani phei chuan jel tan ma ba ka ni hi ka ti a itang don lo alo ti thung ka chang zui talawa engpo soila zia nei don lo ti ka she chiang ve em ani bui pui le dot pui hi ti hian ngor dewin le kha zer tir su a thalo an la naw pang lutuk ti hi chuan nakina an hne thwayanga le khazir pe lo na bulani hi a to ka dar karli don zir wal pon lani lo ka ti li a ka inrol lawang ka tina a ka inrol lo thei chin si lawa an tan ve ka ni hi a lo ti a chekluk pa hian min en turin ka kwai hera abiang ton na dum chung hian an tani ti ka sia i mangai wang ti la ka hai lo ma se naw pangan ni a kum som chu soi lo kum nga an tling deu or ani a ngor lu to ka le khazir walan lani lo in fiam te an chak ve a pon lama han len chwate an chak ve a thian kom te po an du ve ang le khazir ringot an ril ruwa bik lo nakina tiang chuan an hne anga i khwa khir thei lo hun i thunun thei lo huna chuan an zir thape lo nga an tan iti lai hian an nun che tu ini ang ti a hlo mai ania ka ti le du a min en ve reng ma se engma soi lo a tha e thei ro ti in ka tha a ka phone hum lai chu ka la a ka jama in lai bok chu ka en le ta dai bul min chan puila kan ngoi dun wang nu a chuan ron ti a ama chu ka ena min lo en ve reng bok mi pa ka ni a kumantlin ma atangin keman ke en kola he khovelin aken tel thil te hi mutam lo se she tam lo se ngai na lo se ka du mi thatak ni se ka du bok ati a min en to lo thung ka phone chu ka da a ama ang thawin abiang ton na chuan ka dom le a khovelin aken tel thil hi kan du ngai na theya kan du lawa piang pai ngot the kan ni lo kan du kan ne ya kan du lo kan nei lawa chu tiang bokin kan du lo kan nei le a kan du kan nei lo le chin du lo emo kan chunga thleng tura khwanu na ruat hi kan thlak danglam the ni lo zalen na kan nei tluka ha dam na lo zalen dan kan thia mangai thunga naw pang mai an ni a in fiam chak rwal an ni boka an soingam lo mai ani hi i buain i man lo ti ka sia a ma se hei zat pui ne ya an la upalem lo boka in ti hlim tham chu an le kha zir ro u ti ringot lo hian an ngai na chung te zot la le khazir hun i fix sak ang bok hian an in fiam the hun chung te fix sak vela in chung ringot hi an kham khopik lawania ka ti a alo bu ve ngat mai local ro ti in ka bana min ka ya
boipui te le khazir na tura ati room lam chu min pan puya kanui var mai nang manan ngai na zongi zot do na nia kan lu do na chuan ati a kalau bu ve ngat ma min mu ral chuan an lo ti nga la kalau nui var mai le khain la zir du em ka ti chuan apan en zoka min lo en li a zoite in an lu chu an thing na na a kanui sak engin ti chak ka ti li a urei kan lak lo sin sang i chuan a lo ti ve a keima zok chuan zan in chu tok to ro se ka ti a sang i chuan reimon chu han ena reimona lo bu ti mu ral chuan ma ka ti mel hle ma se ati man chau zan in chu tok ro se ka ti nu a engei la be se fia le khau zet chuan ka ti a min mil lo tu na biak luam ka tum lo katlo mi mo lo ti rewang sang i chu tum bar chung hian chuaka ma enge kan ti don phur se ta boipui na lo ti chuan engin ti chak ka ti a duat pe zok chuan ke chu ka in khel chak a lo ti ta reu kanui chua kho ka zana ni sia ka ti a pon te chu eng veka a lo ti le ani boipui nang engei chak ve ka ti chuan ani pun ka in khel chak somate po an in khel ve thin a lo ti a reimona ka han ena afa te chu a lo thlek de ngoi pona chuan kan chuaka he ti hliain ka dinga an pa fathum chuan min lo mel thap enge reimona na ti chuan bola lo hi ka ti a reimona pun atu khuma toy mai boipui duat pui zan ina chuan noodles chhum mayang u bola si lawa ka ti chuan naw pang fing ti taka anwar chhun zom lo noodles chhum tur chuan kan lut ta bok i chhum thiam zo kang a reimona beng bula ka ti chuan i thiam lo mi a lo ti a thiam thawe ma se ka thiam lutuk lawa ka ti a anui deuh hok zinglam ei turan lo siam lok ti sha takin chauka a chuan an lo chi deuh sang hloma engma soi lo hian reimona chuan bel da na honga frying pan chu aron la chuaka gas a chuan a chuang kai ta bok atui lei tur ka lo lak saka an noodles an nula hota na alei sak ni ngei om anda khom na lam chu pana a thak lo tura rin chu ron la chuaka a chhum zui ta ngal reimona chevel chu kan thlir thapa boipui le duat puyan rile nak ti lawa chuan thom dang engma lo reimona nula te chuan nuaman ti che lo nge an kal son dia ka an ni ho mel nel lo zong tak ka ni nge po ka shelo he in ka dai lu ni tanga chu tin tun thleng hian sang i ti lo so chuan min la belawa so po so a in kher zong in ala ni zuya an tong thei lo tlu ka ni pa sausage kan etel don nia boipui chuan ati a reimona chuan a lo ti ve mai do kan kilin kan thu deuh thap to a karin ai chuan a chwa tui ve phiana boipui le duat pui ei tur chu bola ka swa saka reimona chuan e tum ve lo nge in kwang kwa deuh than chung hian kan chevel chu min lo en ve ringot ei ve don lo mi ati chuan ka pum dum pa hian ka chak lo tun lai chu ka pum a thalawa ka ti a min ti lui lo chu van nei ka in ti hle boipui le duat pui an tui ti mel dewa an ei ka mu chuan ka lo khi ver mai min nel veo wang hinge naw pang ngai na ngai mia lo in ti hian ka han ngai na ve ta chu nia naw pang ka ngai nat lo chu thusan tu fatima hian min la ngai na ve ngai lo ti khoba min ngai na ve tu ka nei om chuna ni a ka the ang to ka duat ve hi chu ka tu mani tin reimona faten lo ni ve le zel si a angai nat lo thei lo boipui le duat pui te kan mutir hwa ho mai ka tum chu reimona phal le thlat lawa ma se tun tum chu ka ti lui ve deuh thlat to achan po hetia kan khosa dun ani chuan engtika emo insum theilo hun kan nei ve ngei do na ti dam ain in ve na thazok an lo ti kha ka ti lui tak la ta chuan min dang du ta bik lawa ka in lam chu ka pan nak in ka thlen chuan ka in phi faya kamut ta ngal da ya phaizol cham doi mai phul hring du pakhat mun chum leiwak lo jam chei na hmuna hian ka lo oma ka pia a chuan nui har thom ka sia a ka pan phia luite takte alo hi lo nia chu luya chuan mi pakhat le kanu hi an lo in wal du na an hlim dun mel khop mai an nui dun har hara chu pa chu tunge ni ka shelo ka mu to om po ka shelo kanu chu ka kawa ma se an the thelo
pan nai ka tum chuan ka pen sun thei to lo reng reng hi lo nia ka hoi kwal roi chuan ka pia lo ka pa lo ding chu ka hmu boka ka hnung lama ke pen thom oma chuan ko hoi le ta roding lian kha alo kal thabuk buk mai chemte hum ran bok kanu te lam chu thi fashion hian amel runa apan nai zela kanu bulami pa chu anung lama tangin a chemte seizet ken lai chuan a vit ta ni ka tre thata ka tre ri la chun the si lo kanu chuan nui chungin chu pa thi tur chal chang chu alo thlir nia mule roding lian chu a hoi kwa le roya kanu nen in kai real chungin ka pa ril runat mel fe alo ding chun pana ka pa chuan alo en mol top ringot chuta roding lian po chuan ka pa chu a chem chuan a vit li a ka aw vak vaka ma se an thi theilo kanu le roding lian te chu in kai real chung hian kan pia chumjin na lama chuan an kala reilawa an bo ta bok ka har chuan thanin min lo bol hu le dup to sana ka en chuan jing lamdar thum che che alo ni le tun tum chu adang hle mai a ti in ka phun suak sapa ni aliama korta kan in lan le hun po a nai le ta khop mai monday zana ni a ujimia ron langte hlol mai min phone lok lo bok nen mak ka ti deuh lek leka ujimia lo thleng vel che ti in enjua ron lut veli a inge shatin ni yami ka lo ti cheng chunga min chang lawa an nui mai mai chu ka wa han ngei tak reimona le jermian ron lut ral veli a he mi thi hian thil shat an nei chiang mai thingpui ka lum saka thingpui choi chunga ka phei chu eng shiani mo min lo mel deuh thup mai thingpui ka sem dia dia ta reimona bula chuan ka thu thata ni thingpuin in pa chuan Portugal ti vel Ronaldo ti vel chun soya an phul ve hlut mai thingpui an in zo vel che ti a sisile u ruata kharun lut veli a engi mo thil tum chu an nei chiang alom man mo deuh kan nga yang aron ti luta an ding al swawa ham hai zatin ken galo en thung zan in hian ching fel lo lo ti ang ujimi chuan alo ti ve a kaning soi ve tu u kalo ti hlia ya kadara ron ben thek thek pa hian ujirmi chuan boite naktu ka o ati a engma po soile to lo hian chu an tuma kal nu nung ber rin man pui chu ka awa rin man pui i soi lo chuan kan in thenang vin tak hian ka ti a min ngai pui mo lo fe in an suak zui ta ni ril runom pon ko om lo ka te deuh chena atu ma in ka message le khol chang du si lo jing lamdar thum vel thleng chuan ka nga ka tuma an ron dik dak lo reng reng ka ngai a tha thei to lawa reimuna ka khola switch off a inti a midang ka khol li a then chu switch off a inti lo ma se an pik thei chuang lo kamumia lo thingpui kaluma tukver bula chuan chair ka hunga thlang lampang thlirin ka thu a thingpui hang ka ina kurtai ka me tel bok akhat tokin ka khol ringa tuman an pik thei chuang lo jing lamdar riat vela chuan kong kalama thoma ron oma ranglu tukin ka tlan phei wata ka hon chuan ka mi be sei ti nge yan ni an run luta reimuna le andrew chuan hliam an nei ti ka hmu nga la an ban po ma ani a chemte zaina angka ti deu zo na zo hon ani lo ti sha in an hliam te chu ka bai pui zung zunga zanan mu mia lo ti sha takin an mengdul ruya an chau mel hle bok lungte pakhatin savatam tak kan per thani hotalom ujimia na ti a zot zom chak fiao ma ila ka thil ti lai zo phota muang changa zo ka thang ta zo ka ni thui ngai ni lo boka ka tuam saka kan zo chu ni mai ka man ravel ka da fel nu a chuan reimuna bula ka thu thla a aruk the ang deuh berin akut chu ka wawana ka thla ati muang swai swai to mai min lo ena anui suk soito rule ka ti a Andrew chuan naktu kai shema yang ala run ti a ke she chak la chu ka za zek zek ni mai hian ka shia naktu ka sha thau thau tur chu han soi te u ka she chak lu tu hi ka a the mai donin ka shia ka ti ta thlota an lo nui hokhok mai in pa ler lu tuk wang ani hi in boy jeremian chhuata thut thlak pa hian ati a reimuna chu ka ena alo nui ringot soi chiang te u ka ti le a ka she chak e matin ni hospital che vela inami CCTV wa ho en gandila kan ena atira chuan rin hil tur om ang kan hulawa ma se
in hospital thlang restaurant ko ta CCTV an wa kha kan en le a ta chuan rin hlel kan nei ta ni poisa petu che ni ai soi ang pian phung le lukol kan rin hlel deuh te kha kan lis ngau ngawa kan chui zui zela nimin chhun khan pakhata kan bur thei ta ni kan van ne siamin in hospital a thok tho sha zwali thani vel cha la thok manang chu nu nen chuan an in belai kan hmu fu a kan rin hlel na zwal tel tela chuan ni zan khan lukola kan zui ru a chen na polo hla khop mai a toy zong in kan sui nge kan line motor pakhatin min lo danga kan hlau dai maya ma se atlan na om ang kan tin zona kan chui zui zela a ina fal bik ti she hek lo kan zong kwal shipa a topa chuan in pakhat fal deuh bik khi alo lo hi lo nia kan lu chil deuh throya ama chawani doni moti lain pathum velan lo oma ti khan anni ain kan lo tam deuh nen kan man theita ni kha miswal berani MT kan la fia lo wangin kan do pa an tuara chil phiana an soi du mai lawa ma se hei Jeremian an ro hlu tham saka an soi zung to mai ani ama amishin tak sapeng shal thin ho kha an lo ni a an pathum ba ka shet zwali kha tel ve bok shet zwali khan hei in pa hi angai zong ve a ti khan nang abitum ta che ni kha tuna hian an pali in jela dari an ni a naktu ka chuan engkim kan ti fel vek to ang ujimi chuan ati dap tapa karin aidaya kan ching fel ma thei tur chu kalom lu tuka ka nukte ul lek lek mai ani anju hi tingen ti ve ka ti le chuan kalak lu tuka wang ve hian anju chuan alo ti a hun lo thei ilak wang ani lo in nu lak wang zo kalom Jeremian alo ti ve le a inge omzia ka ti chuan lukol le anju nu pui rat sangi hi an lo in kup ve to chen ani ome an tle rol chwa vela rat sangi na chena a lo la thei ngil thei lo hi lo nia ti khan anju hi alo bi tum ve ni ome Jeremy chuan thu tak deuh zo khian run ti a ani mai chu a mi du am masial thik thu chat lot wanga jail kan tan thel chu le ani chuan ujimi ama ai chan pa part lo shal tu te po kha an ma ni hi mo ka ti chuan abunga ta inzara kan hling chuak theya azia khop mai nangma ni kher khati lo se chu tuna hian kan laman thei po ka ring lo tiang ram le nam hanga ina nei mi lo hi chu dam reng tlak pon ni lo ati zoma kan lo bu ve ngat mai Raymond ati lo midang zong Jeremy tiamin an ho a Jeremy tal chu om ka ring dewania cho eila kati chuan alo bu ve nguta chau kalam pan chuan kan in kai phia chu ei chu ka siam zung ilo mem ati chuan nui var pa hian kalauti a anui ve suk mai tinge I phone switch off da ya kati a battery lo lom male ati chuan thin rim ti to khum kha ka tum viawa ka chul le ta ni cho kan ei kham chuan thleng ka sil ma ho in room lama min kai phia ka zui mol ve top ringot khuma chuan min nim mu a aron mu ve ngal tabok cho kan ei kham che hi mut nga la thalo tia tho mai ka tum chu min lo danga ka chawania ati a tho ka tum lui tabik lo ka konga nget deuh hian ko a ka oma maya phum le kak buk ni zan lam kamu bik lo nen reilawa ke po chu mu chhuakin min lo zema ka ching ve ta riai rei mai Raymond phone ri a chuan ka hara ani ro har lem lo ka en chuan ngur boi ti ati hian lo seifa ka nui chhuwa khak ngurani ti ka sia a ka pik tabok khonge pu ati chuan alamu hil ka ti a ani po chuan ole a har huna min lo khol ro se o ati a phone da zui tabok ngur number save dan chu ka en nun le china ati du lo mel ka tilu tuk chu kanuya a harang ti ga hlaw ve boxi ka mu chuak zong po re ve kalom Raymond alo har chuan ka lo nui varvara anui ve suk mai ngur boi tian min lo khol ro ti nui chunga ka ti chuan anui ve a phone met teu ni a khol zui tabok speaker ona an jong chu ka she ve vek ngur chuan lunglei lama an dor an rok thuron soi hi lo ni a tho hlim che a sha ta tan chuan apoi ka lo ti pui angreng poisa ba ka bolawa ni chin lok khan aru tu te pon man to ni ome phei ve ngai ti em arun ti a an man to chuan phei lo mayang pakhu ma khana chingfel thei mayang ka lo be shim don nia
Raymond na chuan na ti a phei lo tur chu ka lo lom ang reng hle nguranin an in biak zu a pakhu ma ti chu khol le an in biak zu a chuan a phone chu khummong lama the thla a tul kherem moni nak tu korta in London lo ula chuan ka pheyang a ti ka lo nui var var chunu lama kan phei don nia ka lo ti amuzet to chu aron in beng kang le I lo kal ve du mi a ti chuan ka lo bul sewa nak tu ka mi swalin thiam lo an chang to do na ke ni chu kan zelen to lom na ka tho chen le ma in han in ti thoven te po ka mamo ka ti luama anui ve var var mai atu ka chuan court lam chu kan pan le phei khai zang wa to hle thu dik chu eng po ni sela ati ra alang chuak nga lo ni po in arun lang chuak le nge nge thin lang lo tura thu ruk eng ma om lo an lo ti thin kha he khovela kan chung hi chuan sum hi apoi mo te meu mai atel lo chuan dam kho chuanga ina om lo ma se sum nga hi hlimna ni kher lawa tunami te po hian mishing tak sapeng shal mangin noi chuang chu an la luta ma se hei tuna chuan an noi chuang khan a chan thei lo chu ni hi du am chu chan nan lo ti ve fo thin kha court kan chwa san fel chu ka tong trai ve mol mola mang ang em lawa tun kan bo ruak rit set kapal tlang thei hi kalom matin ni karin ang ngein mi swalan man ta chu kan hliama chipul tu de khan atom na tur min run pele ta zoka YouTuber how min soi chia min dem em tu de khan kar lawa min run tran le ta a min khongai thu an tlang au pui le ta dum mai lai lam dar li vela chuan boi le dot pei te nen lung le lam chu kan pan ta ni an ni dot pei te pon nuam an tik khopa zai kan play an thiam ang tok chuan an zai pui ve kan hlim tlang khop mai Jeremy po khan min zui du ve viau na min zui ta lo khan ya external exam an nei don na ya class ri ku de wala ka ngai ti ve zan kha ngura le du zwalan min zui angai kher po ka ti lo ma se Raymond na thu chuak ni ka nial lim lo thung